Nilai zan kan lo thleng leh ta a, kuminah hian Presbyterian Kohhran te hian Nilai zan thupuiah hian Kohhran leh zirtirna dik lo tih kan zir a. Zanina kan zir tur hi Isua Krista chungchanga zirtirna dik lo then hnihna tih a ni dawn a ni. Kan sawi tak ang khan zaninah hianin Isua Krista chungchanga zirtirna dik lo te pahnihna tih kan zir dawn a. Kan zirlai kan luh hmain thuhma kan nei lawk duh a, hei kan hriat angin vawiin lamah te kan ram chhungah ngei Covid 19 positive te kan han nei ve ta a, chungte leh tun kan in lockdown chhunga Kan ram chhunga thil thleng hrang hrang te ngaimawh zual tawi te han sawi hmasak lawk kan duh a, Mizo te hi kan over thin khawp mai a, engti kawng zawng pawhin ni sela a chin tawk hre lo hi kan awm leh thin a, i tukinah te pawh kan han hriat angin Mizo zingah vanduaia kai thar kan han awm ve ta a nia, pawi hle mai a. Amah leh an chhungte leh a thawktute tan tawngtai pui ila, duh aiin a tuartu, a victim-a te kan um zui nasa mah mah a, engtin nge, enga ti nge tih sawi te tam a, tiangah hian insum tlang ta ila a that kan ring deuh hlek a, tin thil dang dangah te pawh a ni anga kan ngaihdan lo anga miin thil an lo ti nih pawhin A sawi chhe zawng emaw, a ngainep zawng emaw over lutuka kan kal thina hi a fuh loin a hriat a. Sorkar thuneitute thu leh kohhrante thu, khawtlang hruaitute thu kha awi a inngaichang zel turin kan han inngen duh a. Hei chutiangah chuanin zawlnei chungchangah te pawh ngaihdan a rawn chhuak zel a. Mimi te pawhin an hmuh dan te an rawn puang a, chutih rualin mi tam takin an awi loh thu te pawh an rawn sawi bawk a. Kan awi leh awi loh te mi rawn puan te hi chu kan thu a ni a. Amaherawh chu kan sawi zui dan erawh hi chu kan fimkhur hret a ngaiin kan hria a, hei Reverend Chawlthuama kan mi ngaihsan kan pa en ngawih ngawih te pawhin chanchinbu ah te pawh an rawn ziak a, chungah chuan zawlnei dang puansak kan ngai tawh lo tiin tunlai zawlnei te chu rin a tul lem loh thu te pawh zirtirna a rawn pe tawh a, khang te kha kan pawm thei nih chuan a tha a, chutih rual erawh chuanin Bible-ah hianin kan hriatna te pawh tlem deuh a, zawlnei dang puansak kan ngai tawh lo han tih ang deuh tawp ang hi ka hmu chiah lo deuh a, keimah chuanin a awmna hria te kan awm chuan min hrilh ta a sawi la. Hei tirhkoh te thil tihah te leh hmun dang dangah chuan Lal Isua-ah khan zawlnei ten Messia lo kal tur thu hrilh lawkna hrang hrang a famkim tawh thu te tiang khan Hebrai ziak tan tirah te pawh kan han hmu a. Amaherawh chu kha mi ina a sawi tum nia kan hriat ve a chu Lal Isua, Messia min tlan tur, Pathian Fapa lo kal tur chungchang Israel faten an nghah a kha chu midang an awm tawh lo, tu pawhin Isua, Krista chu ka ni, Messia chu ka ni pawh rawn ti se awih tur kan ni tawh lo. A chhan chu Isua ah khanin khami bik a kha chu famkim tawh tih chu a pawm theih in kan hria. Chutih rual erawh chuan chhiatna lo thleng tur te leh thil dang lo thleng tur hrang hrang a hi zawlnei dang reh reh hi an rawn chhuak tawh dawn lo. Tihna ang a ni em tih erawh kha chu thutlukna ka siam thiam chiah lo a, kha kha chu kan mimal ngaihdan ni sela, eng pawh chu lo ni sela, kan pawm emaw pawm lo emaw pawh ni sela, miin Pathian rawn chunga an rawn puang ve a nih chuan kan awi lo a nih pawhin a thlir dan tawk te lo thiam ta ila, tin miin i awi lo ang u an rawn ti nih pawhin Kan lo pawm a nih pawhin kha pawh kha tikhan tha takin lo pawm mai ta ila, social media ah te theih ang ang a lo theh darh kual ve a, tute emaw dem zuina tur ang chi zawnga thil han kalpui lutuk hi a fuh lo deuh em, insum hun lai a ni lo maw, intawngtaipui hun lai a ni lo maw tih kha kan belh hmasa duh a ni. Hei kan sawi tawh angin Isua Krista chungchanga zirtirna dik lo te then hnihna zaninah hian kan zir dawn a, kar hmasa lamah khanin a thenkhatna kan lo zir tawh a, chutah chuan Ebion ho chungchang te, Gnostic chungchang te, Docetist te, Monarchianism chungchang te pawh kan han zir tawh a. Tun tumah hian vawi khata zir sen a nih loh vangin a then hnihna kan han zir leh dawn a. Point hrang hrang panga a rawn chhawp chhuak a, Nestorius-a chungchang te, Eutuka chungchang te, tin Modalist chungchang te, tin Arius-a leh Apollinarius-a chungchang te a rawn tarlang bawk a ni. Chungte chuan Isua Krista chungchang engtin nge an sawi Chung chu engtin nge Kohhran in a lo hnawl dan tih vel kha kan zir dawn a ni a. Heta kan zir chhuah tur pawimawh deuh chu heng ho zawng zawng pawh hi Pathian awih lo leh Pathian thu ring lo a khatiang anga an sual vang hrim hrim a va sawi an ni lo a, amaherawh chu tan lam bik emaw thil pakhat an sawi vawng duhna lamah thu an lo uar lutuk thin a, a dang an hlamchhiah leh thin a, chungte chu a ni. Nichina kan sawi tawh ang khanin tunlai thuleng vakah te pawh A lehlam site kan uar lutuk avanga lehlam tana ngaihthlak nuam lo leh dik lo khawpa va inchhuah ang chi kha awm thei a ni a. Chu chu zanina kan zir tur atang pawh hianin Kohhran mipuiten, thlirtuten hriat fiah zir chhuah tel kha tum ta ila a tha awm e. Hei a hmasa bera rawn dah hi Nestorius-a chungchang a ni a. Nestorius-a hi Suria rama Germanisia Khua piang a ni a, puithiam a ni a, mithiam tak a ni. Antiochia pastor a nih laiin khatih hun laia Rom lalber Theodotus pahnihna khanin Asia Minor lamah hetah tuipui dum, Black Sea, bula Constantinople khawpuiah khanin Bishop lian Patriarch ni turin AD 428 khanin a ruat a, thusawi thiam tak a ni a, zirtir thiam tak a ni nghe nghe a ni. Tin, a hnu lama kan sawi tur zir lai hmasa lamah te chuan kan lo zir tawhin a rinawm a, Apollonarius-a zirtirna chungchang a dona a bei let avangin thu rawn uar ta deuh hlek a ni. Anni hun lai hi Mari ngaihsan hun lai kha a ni a. Marian ngaisanga Pathian paitu tiin an han sawi thin a, Theotokos an ti a, Greek tawng chuan Theo chu Pathian tihna a ni a, Tokos tih kha chu paitu, hringtu tihna te a ni a, tin a pung awma thil thil pung interest va sawina te pawh a ni thei a, khatiang anga mi va puk tir ang chi te pawh kha a ni thei a. Bible-a hman dana hetia an tawngkam hman danah hi chuanin an hun lai hi chuan Theotokos an tih hi chuanin Pathian paitu tih khan an sawi a nih hmel a. Amaherawhchu hetah tak hian Nestorius-a hianin Mari kha mihring a ni a, Pathian em han pai tur chu a ni lo ve. Chuvang chuanin kan sawi dawn a nih pawhin mihring paitu anthropotokos tih mai kha a duh deuh hlek a. Anthropo tih chu mihring lam sawina a ni a, anthropology kan tih te pawh mihring chanchin a lo indin chhuah dan te va zirna kha a ni mai a. Anthropotokos kan tih nih loh pawhin a sang berah pawh Krista paitu Christokos tih mai kha an duh tawk deuh hlek a ni. Chumi chu an sawi uar viau mai a, Isua Krista ah khan thil pahnih a awm a, mihring leh Pathian a hrangin an awm a, amah ah khan thi thei mihring a awm a, thi thei lo Pathian a awm bawk a ni tiin a zirtir a. Hei hi Kohhran Khawmpui, Efesi Inkhawmpui, AD 381 a tia kan zirlai bu ah hian amaherawh chu kan Zir chiang deuh hlek a, AD 431 a nih hmel zawk a, khatah khan a zirtirna hi an hnawl ta a ni. History lam te kan en chuan Efesi khawmpui hi August ni 11 AD 430 ah Rome Council in an lo hnawl tawh Nestorius-a hi Theodotus pahnihna khanin lal dang Valentinius-a te, tin Pope Celestine pakhatna te pawh kha rawnin an lo phuar tawh a, an lo hnawt chhuak tawh a. Chumi tih chianna atan chuan tiin Kohhran Khawmpui kha June ni sarih AD 431 atangin Ephesi-ah khanin an ko ta a. Tum thum tum li lai an ko a, Nestorius a hi rawn inlan duh lo a. Chuvang chuan July ni 17 AD 431 ah khan Nestorius-a zirtirna hi Kohhran chuanin An lo hnawl ta a ni. Lal Isua a mihring famkim leh Pathian famkim nihna kha pawm chiah lo deuh a, a thluak lamah chauh a Pathianna kha awmin mihring thi thei kha nen khan a inpawlh buai lo ve tiin Lal Isua Pathianna kha an sawi nep deuh a ni. A pahnihnaah chuan Eutychis an ti a, chu chu Eutuka tiin Mizo tawng chuan kan sawi mai thei awm e. Eutuka hi Constantinople khawkianga puithiam rual 300 zet awmna monastery an hotupa a ni a. Monastery han tih hianin puithiam awmkhawmna kan han ti mai a, awlsam zawng chuanin sakhaw thil avanga mi inkhung hrang leh eng emaw thil zir bik nei te khatiang anga awmkhawm ho sawina kha a ni a. Constantinople han tih hi tuna Turkey, Istanbul, Turkey khawpui Istanbul khu a nih hmel a. Chutiang ang chuanin Turkey hi hun pawimawh tak Asia Minor vel leh kha hetiang hun lai hi chuanin a lo ni tawh thin a ni. Nestorius-a'n Isua Krista Pathianna leh mihrinna a sawi hranga thil hrang lutuk anga chhuah kha a duh lo hle mai a, Eutuka hian. Chuvang chuanin ngaihdan thar a rawn siam ve leh ta a, chutah chuanin Isua-a Pathianna leh mihrinna kha a in pawlh ta a, chu chuan thil thar a rawn siam chhuak a ni. Pathian pawh ni chiah lo, mihring pawh ni chiah lo, thil siam thar eng emaw kha a rawn siam chhuak a ni tiin bul a rawn tan ve leh ta a. Rawng var leh rawng dum kan chawhpawlh chuan a vut buak rawng a lo chhuak a, chu chu var pawh ni lo, a dum pawh ni lo khatiang ang khan Pathian pawh ni lo, mihring pawh ni lo kha Isua Krista ah khan thil danglam bik a kha Pathian leh mihring inkar thil thar a kha rawn chhuak a ni tih khanin a rawn kalpui ve leh thung ta a ni. Eutuka zirtirna hi AD 451 ah Chalcedon inkhawmpuiin a hnawl a, amah leh a zuitute pawh Kohhran atangin an hnawt chhuak a. Chumi hnuah chuan Kohhran dang an din ve leh ta. Tun thlengin Aigupta rama Coptic hote, Abyssini, Ethiopia ram kan tih te leh Suria rama Jacobite hote leh America rama miten an la zui ve zel a ni. A pathumnaah chuan Modalist ho tih a ni a, Modalist tih te pawn an sawi thin a, Modalist Monarchianism tih te, Modalism tih te in an sawi thin a, tin Sabellianism tih te pawn an sawi thin a, an hruaitu chu mithiam tak mai Sabellius-a a ni. AD 215 vela Rom rama khaw pakhat Ptolemai khuaah Pastor, Presbyter, a ni a. Aikupta mi Pathian chu pakhat a ni tih thurin humtute zinga mi a ni. Ani hi chuanin Pathian chu pakhat a ni a, hun thumin inlantir dan thum a nei a, Pa hunah Jehova Pa angin, Thlarau Thianghlim hunah Thlarau Thianghlim angin, Isua Krista hunah Fapa hunah Fapa angin tiin. Pa huna a chet lai chuan Thlarau Thianghlim leh Fapa an awm hran lo, Thlarau Thianghlim huna a chet lai chuan Pa pawh awm hran chuang lo, Fapa pawh awm hran chuang lo. Khatiang zel khan Isua Krista hunah chuan Pa a che hrih lo a, Thlarau Thianghlim pawh a che hrih lo. Tiang khanin a rawn zirtir ve leh ta thung a ni. Trinity thurin ril leh thuk tak mai humhim a duh deuh bawk siin a sawifiah hlei thei bawk si lo a, chuvang chuanin tiang ang hi rawn kalpui ni te pawhin an han hre deuh a ni. A nih leh a zirtirna te hi Nicaea inkhawmpui AD 325 na Khanin an che dawngin awm rawh se tiin an lo hnawl zui bawk a ni. America rama Kansas ah te Topeka khua a harhna sanga 101 a lo thlen atangin Sabilias-a zirtirna pawm Pentecostal kohhran chi khat an ding a, anni hian he thurin hi tun thlengin an tung ding chho ta a ni. Tin a palina ah chuan Arius-a chungchang a ni leh ta a. Arius-a hi zirlai hmasa lamah te pawh khan kan sawi tawh a, Isua Krista Pathianna pawm lo a ni a, chuvang chuan ani pawh hi Nicaea inkhawmpui khanin a lo hnawl tawh a ni a. Amah hrim hrima hi Alexandria khaw pastor niin AD 250 atanga 336 vel Khan zirtirna dang, Pa leh Krista Isua chu thuhmun an ni lo. Pa chuan awm tan hun pawh a nei lo a, Fapa erawh chuanin awm tan hun a nei a, thil siam zinga hmasa ber a ni a, thil siam danglam bik tha chung chuang a ni, tiin Fapa leh Pa in tluktlanna ang chi kha a rawn hriat a, a rawn sawi danglam a, Pa chu chungnung zawk, bul tan ni pawh nei lo, Isua Krista erawh chatuan mi ni loah khanin A rawn sawi a thiam takin a zirtirna te a rawn theh darh a ni. He thu Arius-an a rawn vawrh darh avang hianin Alexandria khaw Bishop Alexander-a leh a secretary Athanasius-a te nen nasa takin an inbei a, tikhanin Kohhran chhungah Bishop leh Bishop te pawh inbeihna kha a rawn chhuak ta a. Zirtirna dik lo theh darhtuah inpuh tawn ve ve in tikhanin An han buai chho a, AD 320 ah Bishop za zet kalkhawmin Arius-a zirtirna chu zirtirna dik lo tiin an hnawl a, amah Arius-a ngei pawh chu kohhran atangin an hnawt chhuak ta a ni. Tilai thil pawimawh deuh mai a chu heti hun laia Rom Lalber Constantine-a khanin kohhran chhunga buaina awm chu a vei hle mai a, chumi chu chingfel turin Bithunia, Turkey ramah Nicaea khuaah khan khawmpui a ko ta a. Nicaea inkhawmpuiah hian Bishop 318 leh an ṭhuihruaite an tel a, hei hianin Arius-a zirtirna chu an lo hnawl ta a ni. A dawt lehah hian Apollinarius-a zirtirna an rawn tarlang ve leh a, Apollinarius-a hi Laodikei khaw Bishop a ni a, Isua Krista mihring famkim a nihna lam a pawm lo ve leh thung a, ani hi Constantinople inkhawmpui AD 381 ah khanin Apollinarius-a pawh hi an hnawtchhuak ve leh ta a ni. Isua Krista Pathianna vawnhim a tumna lamah Isua mihrinna sawi a sawi der thawng ta a. Isua Pathianna leh mihrinna a lo awm kawp khan a infin thei tak tak lo va, A mihrinna rilru aiah Pathian, Logos, thu a lo lut a, a mihrinna chuan rilru hran tak tak nei tawh lo a ni. Isua chuan mihring taksa a pu a, rilru atan Pathian thu chauh a pai a, mihring rilru sual theihna hi a nein a nei lo reng reng a ni. A mihrinna kha chu a taksa chauh a ni tih khanin a rawn zirtir a, amaherawhchu chu Lal Isua kha thlemna te pawh tawk a, chuvang chuanin hei hi chu dik famkim lo niin a lang bawk a, chuvang chuanin kan hriat angin Khawmpui hmasain Constantinople chuanin a lo hnawl leh bawk ta a ni. Tikhan zirtirna hrang hrang a lo awm tawh thin a, tunlai thleng pawhin Isua awm rin lohna te, khatiang ang kha zirtirna dang te lo chhuak a, tin, ringtu theuh theuhah pawh ngaihdan leh pawm dan inang lo te pawh a awm a ni. Hetiang hunah hian Kohhran miten kan tan lam emaw kan ngaihdan emaw lak vawng lutuk a, a ni lo lampang ang chi va sawi nep tum lutuknaah hian a buaithlak thin a, lai takah hian kal thiam ta ila, hremhmun tel lo vanram chu khingbai An tih ang chiah khanin rinna tel lo thil tih chu a ni a, rinna a pawimawh a, thil tih kha tel a ngai bawk a ni. Chutiang zel chuan Isua Krista ah hian infin loin thianghlimin famkim an awm dun a ni. A Pathianna leh a mihrinna kha tih kha pawm mai ta ila, a mihrinna emaw a Pathianna emaw va sawi vung tum lutuk kha chuan a buaithlak a. Pathian a ni a kan sawi fiah zo dawn lo, Trinity ah pawh ni tho kan zir tawh kha. Pathian an ni a, Pathian a ni a, A mizia kha keini mihring a thil siamte tana va sawi fiah vek theih a ni lo, va hmuh fiah vek theih a ni bawk lo a ni. Chuvang chuan Bible-a a inpuahna hrang hrang atanga Kohhran hmasa te leh kan hruaituten hetiang hi a nih hmel a, chuvang chuan a dik ber hre lo mah ila kan Pathian ziaah te a awm danah chuan hetiang hi a nih hmel a ni tih an pawm leh an sawi min zirtir thurinah te an rawn puan chhuah hi hei leh chen hi kan lo ring tawh a, a la dik em em a ni tih kha pawm ta ila, mimala hrilhfiah emaw khatiang anga lo kalpui kha tum lo ta ila tih kha zanina kan zir ni mai sela, hei sawi ho tur te pawh a awm a, amaherawhchu chu sawi hona chu hetia han hman theih chiah kha a ni lo a, kan chhiar chhuak anga comment lamah te a tulin tih leh inngaihdan te pawh rawn share ve ta ula a tha ange. Sawi ho tur pakhatna, Kohhran hmasa ten thahnem ngai taka Kohhran humhalh nana thurin dik humhim tura ṭan an lak ang khan ṭan lak ve tul kan ti em? Pahnihna, Pathian thu zir leh hriat zel hi a pawimawh rualin mawl taka Pathian rin bur mai hi a that dan sawi ila tih a ni a. Sawi tur chu tam khawp mai ni e. Kohhran humhalh te pawh kan tih zel a ngai. Atheist kan tih ang chi te ring lo mi te tin Pathian awm eng emaw ring tho sia Pathian awm kher tul ti lo ang chi te pawh kan chhuak chho ve zel dawn a. Hetiang karah hian kan rinna humhim turin Keini te pawh kan inzir a, kan inbeih chho zel te pawh a ngai a, tin, eng ang pawhin zir mah ila kan hriat vek sen a ni dawn lo a, chuvang chuan science pawhin engmah a hrilhfiah vek thei bik chuang lo. Pathian thu leh science hi kal kawp tir ila kan hriatthiam phak bakah chuan a chang hi chuan mawl mang taka rin mai te pawh hi a ngaihchang a awm ve bawk a ni tih te pawh kha kan sawi zawk duh a ni. Lo inveng tha ula, lo dam ula, hei lockdown chhung a la rei dawn a, Puitling Sunday School zirlai te, nilai zan te pawh kan la zir ho zel turah ngai ila, awm chin tawk hria ila, Pathian rawn chungin tute mah dem lutuk lo ila, over lutuk loin hun kan hmang dawn nia.